Mandy Steingaser hi Norton Wanda New York a chenga he hmuna hian mi sing thum sang thum vel an chenga ami cheng te hian na an thok na sa hle a chu ba ka he khopui hi aral muang hle nge a hei hi ami cheng te poin anin chuan na em ani Mandy hi Richard le Lawrence Steingaser te fa nei chun ni in naupang thatak ani a ma se naupang soisel bo thakero ani bik lo thung anu le pa le zirtir tu te thu le an dan siam te a koyangilin a zom thin bik lova high school a graduate hian Niagara County Community College a zir zoma ma se a zir zoa englam nge a tho du zong ti chu a hrelem chuang lovani anu le pa ba ka a thian te chu a hmanga in angai na ema chu ba ka ram sa te angai na a abikin satil angai na hle a an chung ko ui sem tia an ko chu aduin aduat le bokani khotlang thiang hlim na lam angai poimo hle a chu ba ka tleirol dang tam takte ang thowin music angai na ema a music ngai na te ro chu a pian ma lam dai to a an ti chhuwa to le anau pan zuala ya lalar te an di hloma chungji nga chuan The Beatles Crosby Stills Nash le Young te po an tel ve ni Mandy hi high school a chuan senior ni in thian po anga hle a thian kom du zong chu fiam thu du le ngai dan thak thut thin an ni deuh tlang pui ani kumsom panga ni in party na kal a ching tana party chu nu ma ti zong takani ti a hre chho tran ta a kumsom pasari atlin phei chuan party ngol chu a vei ani deuh ber to a regular takin party na chuan a kal thin ani zu in a ching chho tana marijuana a zu zau boka anu le pa te chuan Mandy chu a thian te ne na chua zu te po in zau a chinga ni ti chu an hre to a ma se thil lian thama an ngai lem lovani an thlir liam topa chu tianga khosatana na chu le khazir aya subject dang alo tam to awangin azir lai chu aban san tange nge a zu in a chun zom zela drugs a khoitel boka ma se man ero ato ngai mi lo thungani a chan po anu le pa te chuan an khuwa khir dewa in lama an khung be tam chuan an ngai a tha a naupang thataka an ngai mi mai ani September ni som pariat in rin ni zan ani a Mandy chuan anu le pa te hne na chuan a thian te nen an len chu ho tur thu a hrila apa chuan zan laya ina hotleng man turin a cha nge ni Mandy chuan in a chu san vele chuan a thian te kumsom pasaria upa Stacy Bella Nick Wayne Mills Eric le Brian Frank tenen in mu in an leng chua khauta a Mills Eric hi kumsom ni pakhat chuang ani to a ama in anei bokani an thian za ho chuan zudora ankal masabera whisky le ram an leya Mills Eric ina chuan an let ta a ta chuan an zu leite chu inin hun enge mo chen an om hnuwa zandar kwa vela chuan Erika kar chuan rock band thlir turin Buffalo club pakhata an kala ma se heta hian Stacy le Mandy chu kum an latin velo wangin lu phalsak an ni velo ani Erika thian pakhat ina an kal le a enge mo chen anom hnuwa Erika ina bok chuan let le in zu chu an in chun zom le ta a hemizan hian Stacy chu Mandy te na ria tum ani a ma se an lo in rui ta deuh bok nen dar zat lam reng an lo ngai tu to lova Mandy nu le pa te chu enge motal va hril tur an ni lain zu chu in bel zelin an in ti hlima an om na bul nai in then khata chuan party thom an ria a chumi hmun lama kal chu an tum ta a jinglam dar khat vela chuan party na lama kal tum chuan in chu an chu san ta ni chutia party na lama kal an tum lai chuan mi pathen khat lokalin Wayne
Mills Eric le Brian te chu chulai vela meiche then khat te chu chainom na a an ron puwa Mills Eric le Frank te chuan chu an lo phana sa hle a chu tiang thil chu tilo ma se chung mi pa te chuan in tiani ti in an pu vetlat mai boxi a an in sual boita mi pa pahnih ron zuang chuakin Frank chu an soisa a an pet boka chu ti lain mi padang pakhat chuan zubur chu leya voke in Erika ban azai saka chutia anin sual buaina chuan Mandy le Stacy chu an mang angin an au tuara Mandy chu chulai hmun chua san chuan akal rang tadayani police ko an ni a police te chuan mi pa ho chu an kara phurin an tlan liam pui ta a Stacy Mills Eric le Frank te chu Erika apartment lama chuan an let le ta a Mandy chu an omna tanga mel khatvela hla tang chuan anin lampanin a ho ta a hemizan hian Mandy chu me che pakhatin payphone atangin Mandy konga akal lai chu a hmu a chutia kal lai chuan mi pakhat kar khalin alo tlana Mandy chu tlan pelin you say pin a in trana Mandy kianga chuan a rondinga Mandy chuan chu pa chu passenger thutna lam tukvera tang chuan mini driver lo abia ti chuan passenger seat a chuan thulutin car chuan an tlan ta a hei hi kumsom pasaria upa Mandy stenge sari nungdama an hu nun ber trum anitani atu ka chuan anu le pa te chuan Mandy bo thu chu police te hna an report ta a ni nuwa chuan a bo zana phur tu chu police station a alo kala chu pa chu kumsom pariat chawa upa Joseph Belstad ani a Mandy tenen chuan high school a an local ho wanga in riani in a in soya a seizel dan chuan khamizana Mandy in lama khatuma apur ho chu mini dailo te an tlan hnu loka Mandy chuan aril ru a thak thuta party na hmuna kala du thu a soya ti chuan phurle le in Mandy chu party na hmun bul chia biak in bula chuan awada let le ani Mandy chu kara tanga a chuk vele chuan mi pakhat Puerto Rican lammi nen anin kopzui ngala chu a hmu hun ber ni in a soi bokani hetia thazo nu hian ama chu a thian tenen Canada lama an kal dai ni in a soi bok police te chuan Belstad ta thu soi chu adik nge yemti an han chui chiang ngala ma se tu ma Mandy awatha let le laya an mani mutu anom lo baka Puerto Rican lammi nia asoi chu tunge ni tu man an riat lo wangin police te tan po ngai dan siam thiam a har le a chu baka police ten thu an zo chian na tangin Belstad chuan Mandy bolai vela a omna chu a thian then khat te hna dot soi sak turin alo ngem ti an re chuak le bok Belstad a best friend Gerard Millerin police te shildanin ama le Belstad le an thian dang mi pa pathum te chu hemitlai hian ma taka Belstad a karin an leng chuaka Belstad chuan a khala traffic dan voi ni lai abo chiata wangin tonda wana khopuya police headquarter an kala heta hian Belstad chuan adan bo chiat te chu a phana save le nge a hemi hnu hian an kara chuang le in chumizan chu nuam taka an man thei dan ngai tu in an chuak le ta a Miller chuan Canada lamakal adu thua soya ma se Belstad chuan adu velo thu soin kar chuan kholai vel fangkuala tlankual vel mai adu zok thu a soi ve thungani an ngai dan a in an tak lawa chuan Miller le athian te dang zong chu Belstad a tel lovin Canada lama chuan an kalta a hemizan vek hian Miller chuan not tonda wanda a api ne nan chen na ina chuan a le ni in a in soya hemi hnu hian Miller chu api in atangin Belstad anu ina chuan awakala ma se Belstad a kar chu mu tur a om lo thung ni hnuwa Belstad chu an hule chawa police ta hna chuan Canada a an ruala kalve anga in soi mai turin an hril ni in a soyani ma se police te chuan ji ngamdar ni le minute som panga vela not
Tonwanda karsil na hmuna mi pahniin Belstat chu an lo hmu hlau maya hei hi Mendia kara a chuang lai an hmu hnu atangin dar kar khat le minute som panga vel ani kumsang khat zakua somkua pathum September thatop lama chuan Belstat chu polygraph exam turin a thu ve tange nge a ma se zo na za ve vel chau an zot man tia a exam lai chu zo na an zori chu adu zong ani lo thu soin ati top ta a reivak lo hnuwa a polygraph exam dang an tran le a zo na pahni Mendi bona hian inrol na inayem ti le tu poimo dang soi chu alo ila neyem ti zo na chu ai ti in a chang ve ve a ma se a chan na ero a pass lo ve ve thung police te chuan Mendi chu a thi adla ring bik chia lova tual tha na lamani an ring lovani Mendi nu le pa te po chuan Mendi chu thi in an ring phal lova khoya emo ala tombo mai an ring tlatani Mendi hian mi padu deuh mai Chris Palas aneya Mendi bo ma ni ni liam ta khan Florida lama akala chupa chu azuyanga abula a omani an be sei le a chutianga be sei na le hlau thon na nen an omreng lai chuan kumsang khat zakua somkua pathum October ni somni panga Mendi bo atanga thakhat aliam hnu chuan papani in New York ka Bon Lake bulmaya Lewiston Park ka pazongin anwaka Lewiston hi not Tonwanda atangin mel som paruk vela la ani a chutia pazonga anwa velai chuan thil rim che em mai hi an hreta a chumi rim chu eng thil nge ni ang ti in an zong vela rim chu chui zelin kortea an chui lut ta a chuta chuan ruang troi rim che to em mai chu an va hmuta ni police an call thuaya rang takin police lampo an ron thlenga ruang chu jacketin an tuam ngala an ruang mu chu ake kor po thak ani a abra chu angonga a invet bok ma se pong sualero ani lo thung ruang chu kumsom pasere upa Mendi stenge sari ruang nge yani ti fin fia anita medical examiner chuan Mendi chu alua vuak ani a aluru akhiboka abra chu po thler ni in athi na chan takero chu re hlumani ti afin fia police ten thilom dan nia anrin chu tual thatu chuan Mendi chu 6 man puitumin akekor chu apo thak sakanga mase Mendi chuan lo hnarin chumia wang chuan a thatu chu thin rimin Mendi chu alua avua abra chu po thak sakin angonga ave saka athi nuwa arwang chu tuiluang tur dan na atana lei an da vombula chuan ada a tuilen vele leivung chuan arwang chu achil mai abe se ani an ringani chutiang chuan ya wang chuan kumsom pariata upa Joseph Belstat chuan rin hlel akai le zuala ma se harsat na berero athat nge yani ti fin fiana chiang tok tak an nei lo chu ani Mendi nungdama mutu nung ber ani ti le Mendi bozana a omna hmun a soi chu adik tok lo ti hrema se chu an tual that tu ani ti a fin fiat tlat si lo ani Belstat kar chu forensic examiner chuan a en fia ta a hnung lam si ta chuan serhmul an char ta hlau maya ma se an test nuwa po Mendi le Belstat te serhmul chu ani lo ve ni ruang an hmu hnu chuan Belstat chu police te chuan thu an zot fia non le ta a Belstat chuan Mendi bozana a omna a soya chuan dot a hrilani ti chu a phalem lova Mendi bo chung changa chuan ama chu an rin hlel a hlau em awanga dot soi mai ani thu soin Mendi a thla le nu chuan ama chu donut dora kal ni in a in soya chu baka Mendi ruang an hmuna hmuna chuan voi khat ma ala kal ngai lo thu a soi bok ma se police te chuan a thian te hnen atangin Belstat chuan chulai hmuna chuan nula a hroi thu an sei baka midang po in Mendi ruang an hmu ma kar khat vela chuan
chu hmuna chuan hmeichhe pakhat nen an hmu dun thu an sawi boka mahse chu ringaw chu Bellstatan Mendi a that ngei ani tih fiana a tling zo tok lo ani zoiin case chu are tranta a kumsang ni August tha alo her chuaka Mendi tha ani atangin kumsari don alo liam ta Mendi tha ani dan chanchin chu an publista a mahse Bellstatero a hming angia langanin an tilang lo thung a chan chu tual thatu chu Bellstat ani ngei ti fin fiana a om lo wang ani kumsari liam ta chung chuan thil tam tak a thleng hmana Mendi case chu detective panga ngotin an han buai pui ta a an vai chuan tual thatu chu Bellstat chu ani an ring veka investigator zinga pakhat chuan he khopui hian tuin nge Mendi hi that ti chu an hrevek police ta hian Bellstat hi athil ti suala tanga hum him an tum ani lo vek chuan an hna an thok thalo ti na ni ti in a soi chuak hialani district attorney hna Bellstat chu man an du thu an soi chuan district attorney chuan chutia hanman ngot theina tur evidence thatok omin a resi lova Mendi taksa chuan samzai mu ani ta hlau maya chu samzai chu Bellstat a samzai ani ngei rin ani a an test that huaya alo ni hlau ani chuan an case chu asuko hok don ani mahse test result alo chuaka chu samzai chu Bellstat a samzai alo ni hau lo maya an be seina chu a thlon le ta Bellstat chu thuzo fia ani le a ani chuan Mendi chu a tha lo thu a soinon le a khatia Mendi biak in bula a drop nu khan Mendi chu a thian pakhat nen anin zui ngal ni in a soya chu baka Mendi tha ani nu khan ruk wangin zel bang azut baka ama hrim chu Mendi thian tele chung te chuan Mendi thi atang chuan an hotle a Mendi thata pu ani awang chuan mi ten an thin rik emin school kalpo aban san pha hiala Mendi ruang char ani atanga reivak lova mi pakhat chuan an in tuala silai aron kap ni in asoya hei hi Mendi thatu nia pu ani wangin ama hotu tu emoin aron ri krap na angai ani kumsang khazakwa somkwa kuma zankhat bara zu a in lai chuan Mendi thian te chuan lokala tual thatu ani thu soin an ron chai nom na hemitum hian a thin rim ve em awangin man rotel lovin kutum mangin anin sual thu a soi nge investigator te chuan Bellstat chu police te chuan zui to lo se adu awangin an rel ro hruai koi tumin dot a phua chop mai maya an ngaya Bellstat ve thungero chuan police te chuan ama chu an man ngei theina turin a thu soi pakhat ma chu an oi don lo ti a hreve kar thung chu tianga fin fiana mu mal tak om silava Bellstat chu an zui renga wang chuan Bellstat a chung te chuan police te chu an demin an deu hle maya Mendi thina chuan anu le pa te chu atina hle maya an ril ru adam theimek lova arum po tidang lam du lovin a bozana a chua san angin an da a thom no te chu a khai angin alain khai veka a poster tar te po angai ngain alain tar vekani apa chu thil thleng zong khangai tua to lo katum thina a chan chu engtikong ma in Mendi kha kan nei let le to don lo ti ka hre chiang e mani ma se chu ka thei chuang si lo khang thil te kha ka ngai tua na tang hian pai bo katum thina ma se kumsom ni chung chu ni tin hian ka hriat reng na ero athar reng zel tho si ti in apa chuna sei hialani ahma da ya ser mul an mu kha an test thale a ma se hemitrum po hian amil pui an mu chuak thei chuang lawani kumsang ni som pasari Mendi thi atanga kumsom ni pali aliam ta Mendi case chu reopen le ani a kumsang khajakwa somkwa pathum tual thana thlen laya president chu Bill Clinton ani a kumsang ni som pasaria ero Donald Trump ani a kumsom ni pali chung chuan man ruale khol lama po na satakin ma alo son ta a an khe sa chuan ma son na thar an nei thei ta Bellstat a kara thut na hnung lam chu vacuum mangin an enfia le ta a ta chuan ser mul dang an mu chuak le ta hlau mai
kum sang ni so pariat kum tir lam chuan an ser mul mu chua pahnih te chu DNA test an nei le ta a kum sang ni som pariat march ni soma police te chuan DNA test result chu an nei thei ta a chung ser mul te chu Mandy DNA nen alo in mil chia maya chung ser mul te chu abul te atanga chuak ani awangin Mandy ser mul chu atla satlia ni lovin ti luina wanga tla ani ti a hriat theya kum sang ni som pariat April ni som ni pali Mandy tha ani atanga kum som ni panga don aliam nuwa Joseph Belstad chu man anita a an man hu chuan police te chuan ama kal thei tur evidence dang an zon chhun zom ngal char bok ma se Mandy ke kortea mi pa DNA an hu le Belstad a DNA chu a in mil thei tlat lo maya Mandy na thi ma a alo ko ve thin Mandy bo ma ni ni liam ta a Florida lama in son ta Chris Palas a DNA nen a in mil ringin a DNA nei dan an ngai tu le ta a tual thana thlen nu hian Palas hi trum thum ngot domestic violence wanga man ani to a not to nuanda police ten a DNA sample an dil chuan alo rem ti hau lo maya kumsang ni som pakwa a chuan police te chuan Palas chu anu le pa te bolhlo bom le abung ruwa man nu vela tangin a DNA chu mu be sein an la khom ta an muta ngei boka chu a DNA chu Mandy ke kortea DNA nen chuan an en mil ta a ti chuan Mandy ke kortea DNA chu Palasa DNA nen chuan alo in mil chia mai le chu tiang chu ani vele Palas chuan Mandy nen chuan sex an man fo thu le Mandy bo ma kara po an man thu te le voi engzat nge engtika tenge sex an man to ti te chu hriat sen ani to lo thu a soiboka ma se eng po chu lo ni se atual thiber Mandy ke kortea DNA an mu chu a DNA nen a in mil miawa wangin rin hlel kai berero ani lo thei lo ani chu ti rualin Mandy kha pong sual ani lo ba ka athom hnuwa hian mihring chi hi rei tak chung chu suk nuwa po akai thei awangin tual that tuanem nge ngot thei chu ani bik lova chu ti ani ta ka chuan rin hlel number 1 chu Joseph Belstad bok ani le ta trial chu October ni somni panga kumsang ni somni pakhata tran anita a hemini hi Mandy ruang mu ani chamvoi somni pariat na chia ani nge ni prosecutor lampoin tual that tu ani tia han ko chat na tur evidence an nei bik le wangin ko chunga po anin chaina sakhop maya ma se Belstad chu Mandy nungdama mutu nung ber ani thu an soi chuak Belstad chuan Mandy chu biak in bula a drop nuwa Mandy chu a thian pakhat nen anin kop ngal thu bok chu a soi le ta a ma se prosecutor lamte chuan chu tia Belstad an Mandy a drop lai chu mutu anom lo mai baka Mandy a drop vele Mandy in azui tak Puerto Rican lammi nia a soi chu tu man an hriat lo baka police te pon an zong chuak theilowa chu mai ni lovin a hnuwa akal na nia a soi Canada a chuan akal lo baka a thian te hnena akal na chungchanga dot soi sak tura angen thu te chu an soya hei mai hi ni lovin Mandy an mu hun beratanga dar kar khatlem ni chom panga vela kar silna hmuna akar asil tir ti hriat ani a engwanga akar hi sil tir nge ani ti zo na te chu zo ani ta a Mandy chu reilo te akara chuan passenger seat ta achuang achuk le mai ani chuan engtia sermul kha Belstad car seat nung lama chuan om nge ani ang chu baka Mandy ruang an charna a chuan Belstad chuan voi khat ma alakal lo thu soi si in Mandy ruang mu ani ma kar khat vela akar chu Mandy ruang an mu na tanga pen som pahni vel le ka hla akar chu mu tu an lo om le loi si a defense lam chuan chung zong zonga chuan Belstad chuan Mandy a that ngei ti fin fiana chiang tak om mi lo thu in tran an kho ve tlat thunga Mandy ser mul an mu po chu Mandy ke korpon lam vela a ser mul chu kaisa in kar chunga chuan atlata ni thei thu an soivet boka chu ba ka Belstad chu ril rudoi chi ani a Mandy thi hnuwa po Mandy thian tele ka zenten an school pon lama cafeteria kut an thlak ati sat an tham po in engtin ma atingam velo ti te an soya
rin hlel tur dik tak zok chu Mendy bial pa ve deuh Chris Palace ani thu le a DNA po Mendy ke korte a mu ani thu le domestic violence wanga trum thum ngot man a to te chu tran kho nan an mang ve boka trial kar thum nei ani chungin thu hretu mi somruk panga lai ko chua an ni a jury mi pa paruk le meichia paruk te chuan ni chungin dar kar som lai mai anin ngai tu hnuwa an thu tluk na Joseph Belsat chu second degree murderin thiam lo chantir ani a kumsang ni som ni pani January tha kumsom li pasarya upa Joseph Belsat chu kumsom ni panga chung tang tura achung thu rel ani tani kumsang ni somli paruk November tha kumsom sari pakhat mi ni in parolin achuak theidon chawani heti la hian Belsat chuan thiam lo na anei lo thu in ala tang ve tlat thungani